he video in en phat hian iril rungai to na eng thil nge ron chu ka hriat pui mi alo che amai ro chu upa kan ti tar te khovel hi han ngai to ta la an wang lai ni te nga in an lunga leng em thi na ni chu an wang lai ni hun kal liam to te chu eng angana sapon nga in aw ma sela au kir thei ni to lova alo kir to don lo chu tiang chu chon ke ni po hi kan wang lai ni te la ralanga kan that lai hun te nga in kan lung len ni alo la her chuak ve don ani pathian mal som na changa adam khuwa sei te kan lo ni po in kan hma ka lo in her chuak chu tar hun ani tho mai do na chu ti huna chuan kan that lai ni a kan orol thatak te hian min lakal sananga kan wang lai ni a thei to palal pa faka kan zai hun lai te kha ngain kan lunga la leng ve thin don ani chumi ni wang chon he video po hi da that na te po ni pa fomin wang lai ni alal pa thei to pakan fak na te kan ron da lu tan di a thir tu te pon min lo thre thiama min lo thir sak tur po in kan ngen cheu ni kan wang lai ni te hi la ral don chuain mua la la liam don chu ti huna chuan kan wang lai ni a kan rong bol na te thei top chu alal pa faka kan zai te hi ala hlu em don ani chumi khreng chung chuanin he video hi min lo thir sak theu turin ka channel lo thir thin tu te kan som cheu ani